Awle hei tunah hian United Pentecostal Church South Sabual ah kan leng lut mek a a rawngbawltu pawimawh tak mai Tulupa ehh R K a kawmna kan nei dawn a ni chuan Pu R K chibai le hmasa in le Aw chibai le ih han zawt deuh nghal bawrh bawrh ta ila hmasa ber atan chuan ehh U P C helaiah engti kuma din nge min hrilh thei ang aw. A din han tih hianin preaching point angin 2021 khan Pitei te inah an inkhawm thin a, chu chu Pitei chu Pitei kan tih chu kan upa Laltanpuia hemi tuna kan tualchhung chairman hi a ni. A nih chuan ih a nih leh engti kuma a mi kohhran pui chu ka hlang kai nge ni min hrilh thei leh ang aw. Nikum 2024 bial khawmpui March thla kan neih atang khan min hlang kai. A nih tak chu. Aw tichuan kohhran member zat min hrilh leh thei em? Member 73 kan ni e. Aw. Chuan chung zingah chuan rawngbawltu hi engzah nge awm aw? Rawngbawltu hi sawm kan ni. Aw sawm tak chu. Aw tichuan eh bialtu hi engtin nge keini chuan pastor bial te kan then thin a, chu chu nangni hian engtin nge pastor bial tih an then ve nge khawi nge khawi pawh pastor bial nge ni a pastor bial hming i pastor bial hming leh a pastor ah min hrilh thei em? Aw aw nia pastor bial then dan pawh a inang ve tho a a inang han til a bial zauh zawng te chu inang lo a hei chu kanghmun bial kan ni e chu chu kan pastor hi Reverend H Laltlankhuma a ni e. Aw a ni tak chu. Aw tichuan hei tirhkoh nung tak mai rawngbawlna changtlung tak mai nei thin in nei niin ka hria a in tirhkoh chu hming hrilh thei ngem? Aw thei e tirhkoh Silal Ramthara a pa chu Reverend Silal Remsanga a ni e. Aw a ni tak chu aw tichuan bung dangah han kai dawn ta ila hei vawi lamah te biakin thar ropui tak maiin in lawm tiin ka hria a chumi chungchangah chuan zawhna han zawh leh dawn ta ila chuan he inbiakin thar hi engti kuma ruahman nge engti kum atanga bul tan nge anih min hrilh thei ang aw. Kan biakin hi nikum 2024 August thla vel atanga a hmun laih leh tihfai atanga bul tan kan ni e. Aw ni tak chu. Aw tichuan he biakin thar ruahmanna ah hian sum pai hi sum leh pai chiang zangin siam te min hrilh thei em a tlangpui. Aw kan biakin ah hian a vai chuanin cheng nuai kua chuang vel chu kan inseng tawh a ni. A ni tak chu. A tihian kan peih ve hram a nih hi. Aw tichuan inzawh leh ta zel ta ila eh hnatlang te a ngai dawn a tin mistiri te a ngai dawn a tah chuan a chiah chu a hriat theih loh ang a eh he biakin sak nan hian eh tha leh tui engzah nge siai ang min hrilh thei em? Tha hi ni e sawi leh sawi hnu a chiah chu kan hre thei lo a tha sangkhat 350 vel seng niin kan inhria a ni hian ni sawmkua hnatlang ang vel kan ni a chu chu hnatlan loh ni pawha a chang chuan eng emaw thil han ziah emaw eng han thai emaw a rualpuiin a nawlpuiin a tih chi loh eng han siam khatiang kha mimal pawha thahnem ngaia chhuak hi kan awm zeuh zeuh thin. Aw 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 a ni tak chu tichuan hei kan lo hriat danin Eh biakin thar tuak nan hian inthaw hawn a tha hle niin kan hria a tah chuan thing te pawh inzai thin niin kan hria a chu te chu a ni em min hrilh thei em? Nia a ni tho a aw khang kan thawh te kha chu ni e eh a tam lo a ih tanpuina hi kan dawng tha a kan kohhran atanga hemi ih kan general lam atang te kan district atang te leh hemi bial chhung atang te leh kan bial chhunga tual chhung tin atang ten kan dawng nasa em em a leh mi inphal te ah hnen atangin eng emaw zat kan dawng a chu chu an hming fak a han sawi kha a har tawh si a a lo en tu te pawh min lo hrethiam sela tih chu chu a ni e kan hriatthiamna kan ngen nghal bawk a ni e. Aw nia kha thing te pawh an zai niin ka hria a thang te kha tak tak a ni em hei a an ti thin a maw. Tak tak ni e. A lo awm hle mai he biakin thar tuak turin hau tak zia kan hria a tihian kohhran member tlem te in biakin mawi tak mai R C C building an din chho thei a kan lawmpui tak zet zet chauh a ni a tichuan thu dangah an lut ta ila ih he biakin thar lawm program vawiina in ruahman te hman dan tlangpui. An zawh leh ta ila min hrilh thei em aw? Aw nia a hawng tur hianin ah kan general hruaitu general superintendent Pi Lalrinawma kha a remchan hun kha kan nghak a tin keini pawhin khami a remchan hun kha kan hriat avangin eh a han a hman lai tak tura hman kan tum avang khan hei kan hmanhmawh a hnuhma pawh phuai tep tep te pawh a awm ang chuan hei vawiin khan Ih kan a lawmna hun chu kan hmang a ni a, hawnna hun ih kan chairman kha min hruai kai hruaitu kha Reverend H Laltlankhuma helai kan bialtu pastor Kanghmun bialtu a ni a, chuan ah thusawina neitu leh a hawnna neitu kha Reverend Pi Lalrinawma a ni. Umm ani tak chu tichuan khai vawi lamah te mikhual hmel khan hmuh deuh thih thih a hang te kha khawi lam atang lo kal nge aw min hrilh thei em aw? Aw ni e kha. Umm district lama kan hruaitute ho te an rawn kal a tin bial hruaitute an rawn kal bawk a tin bial chhunga ih kan bial hruaitute bakah ih kohhran tin kan biala kohhran hrang hrang te kha hei langin an rawn kal a a then chu a then chu riak tur te ni motor in chuan chu mai la ni lo a ih tual chhung atangin ih kan V C te leh M H E P te Y M A te M U P te hang hruaitu zawng zawng O B te leh ah kan thian tha te ti tawh mai ang hang ho te an rawn kal a tin ih kohhran ih P C I Presbyterian Church of India te Baptist Church of Mizoram te Roman Catholic atang te an kohhran committee O leh an OB te a pawh khan hi rawn tel pui a ih kan lawm khawp mai. Aw tichuan ih hei lawmna ruai ropui tak mai buatsaih chungchangah hian eh eng nge vawksa tih te a sa tiang vel te hi a insiam hian hna hleng a hria chung siam dan tlangpui te chu min hrilh leh thei ngem. Ni e hei vawk hi hetah tual chhungah hian eng emaw laia an thih deuh zut zut avang khan kan nei lo a chutah kang hmun lampang ami kha ih kan bialtu pastor te hian an vul a inchi sawmli panga chuang a lian kha ih chu chu hetlai kan V C te pawh an fel khawp mai a kan dil a a lak luh phalna kha ih an thu chhuah chuan darlung center ami lo chu a theih lo an tih deuh kha a ni ta amaherawhchu kan dilna te min phalsak a. Saw lamah ran a lo pul ve lo, a lo thi ve lo bawk nen an chungah pawh kan lawm hle a ni. Tin hei ar te kan siam a khatiang khan kan inbuatsaih ve a, ah kan theih ang tawk chuan kan inbuatsaih ve bawk a. A tichuan ka inkawmna hun kan lo duh tawk dawn tawng a, a tawpna atan eng thu sawi duh emaw eng emaw sawi hmaih emaw sawi duh nih chuan han sawm leh ila tha ang e. Nia, vawiina kha ih in hun hlu tak seng a, kan keini tehlul ina kan biakin hawnna min hmanpui tura in hna tul chung chung rawn kalsan a, lo kal zawng zawng te inchungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, tin ih fatu leh ei siamtu a buaipuitu zawng zawng khang ho te kha ih inchungah lawmthu kan sawi kan sawi tak meuh meuh bawk a ni tin ih South Sabual yma ten an bungrua te phal taka min hman tir avangin an chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh bawk a ni e. Awle hun chiap tak karah pual kei a laia tualchhung kohhran tangkai tak mai biakin thar din chungchangah leh eh kohhran din chungchang inkawmna hun tha tak inpek avangin lawmthu ka hrilh a che a tichuan he biakin hi Pathian thlarau thianghlim chen nana hmang zel tur pawhin duhsakna a kan hlan bawk chauh a nia puar ke kawmna hun tha tak inpek avangin lawmthu hrilh che aw. Awle kei pawh kan lawm lutuk e. Awle awle. Haiah hian biakin phal lawmna hi lo kil thawm mek a. Ema mi tui em biakin thar lawmna zawh chu e khai va tih hmel ve ta lo ai a pu thana te lo hawi ila. Ei toi to mi ei pawh em aw a pawi ve aw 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 a ni tak chu a pawi hle mai a enkawl that deuh chu ngai ni maw. An tawh a. Aw tihian hei a thenin a dawh mek a a then an puar tawh a helai karah chuan vawiin hian U P C sawrsabual te an biakin thar lawmna eh an buatsaih a tah chuan Presbyterian kohhran atangin kohhran committee te tin Catholic kohhran committee te. Baptist kohhran committee te yma office bearer te mhcp office bearer mop office bearer vc te khan an sawm a vawiin hian hei an hreh mek a an ti tha khawp mai upc unau te. Khai khop to mi a i puar em ơ ki te puar mo e lei lo mo lei khe khal ni mo a ni tak chu nge ta si lo wa te lo ku la khan ya hei ih khawlai sawn khuang chuan pu pu bawr tawh em em nia chu ka pawh a chak lawk mawle a hei bawngtha a zirtirtu lampang te a ni aw Mizoram U P C dam reng rawh se aw mi hruai ang i aw ti hian an la in line put mai a then hian lei lova then ei tawh a a then chu thil ṭam tawh hmel khawp mai. Aw pi hmangaih a ti awm ve a ei teuh rawh aw ei khan ropui si pawn deuh nei tur aw a sangha ro keng lo mi sangha kan va ei chak ve. Ka battery lo. Aw pu Biaknia a ni hei a tui awm hle mai. Enge biakin thar lawmna unau te biakin thar lawmna chu tui em? Tui khawp mai biakin pawn nei tha e. Aw va lo awm ve. Aw i teuh lo aw. Helai hian a tawpna ni awm tak a ni helai hian tlem te la dawh lo an la awm a. A khai pawh a tlang a tui dawn ve heng hi Aibawl lampang te pawh an niin ka hria tlat mai kawn thlang lampang an ni heng ho hi aw helai ah biakin thar lawmna he thawk riak a rawn chhim a hei an fel khawp mai. A heng te hi Aizawl lampang Khatla lampang te a ni a kum pakhat te awle helai mi hi pastor pastor bial vawngtu aw reverend H Hmunah a ni a ani hi Kanhmun pastor bial a vawngtu a ni.